pulai kunga te chung ko thil ton rap thak chu pulai kunga te chung ko chanchin karon soi tur hi ama pulai kunga soi nge nia amakin chung ko anga tona chuan ara thak viau mai bok soi lak lo la ya pen na ngai lo nan an chung ko chanchin tlang pui hi han soi ma saila pulai kunga hian fa paruk nein afa te po an chung ko in chiat an to lai hian anula tlangwal ve lek to ni oma chung ko hlim thei takan ni nge an thenom khobeng te po in an chung ko in hau thom hi an riat ngai mi alo thu an lo soi to thin reng ani pulai kunga soyang hian han soi le tamai la kan chung ko hi chung ko in ngei tak mai kan nia fanawa hian kan nu pa hian kan van neya kan fa po paruk lai kan nei na in a ko mo bol zong han khosa hi tu ma anom lem lowani ele barzon na lam thleng hian mal som na kan dong na sa em maya tu ma ban ngai lo hian kanom ve thina mi mang ang te hian miron ban chang hi om ve thin zo kani chutianga mal som na kan don viau lai chuan chum khat kan ram wana chuan lungdang lam deuh mai hi ka chara kutlonga han khoi phe hi chuan alung wang reng mai mak ve tak chu ni chu thil chu ka khota ni ka thian te po chuan makan ti ve khop maya chu lung ka hona tang chuan kan chung ko chunga chuan thil thalo chu aron in tran ni ber chuan ka ria ka hon ma khan eng har sat na ma kan tok ngai wak lo chuan ka ria ni chulung ka hon zana chuan kan dana emping chu aron kangot maya min lai la ni hlau nen apoi ma chuan kanin thel mit ngal thuaya kan lung hon chu po ngai na chu kan thelo rim ani chumi zan la la chuan kan fa u ber mi pa chuan anom lo thu chu asoi tamaya enga tinge kan han ti chuan a chan po chu hrebik der lo le ngal ka hrebik lo ti chu min chan na nei chun hani maya zanreya chuan aluak ta wak maya tuya in po chuna luak chuak ngal jen maya engma chu pum jona pai theilowa zan khat thil thuwa chu tianga om thut mai chu makpo kan ti ve hle maya eisual chu ne ni ringin eisual dam doi kan hriatang ang te chu zong khomin kan pe ve reng bok ma se engma chu pai theilo nen aluak chuak le ngal jen maya zan lai pel meu chuna chaw ta viau mai bok mak tak mai hian jing khobar ar khona tang chuan tui tak chuna mu hilta a tho po apa ngai viau maya kai tho du lem lo chuan kan mu thil tira vere san kan ti hun vela chuan ron har ta chau mai ni aron har chuan ril chu atram viau ni turani cho chu aron lam ma sabera zan khathil thulek mani se aluak na sabok nen amit khurte chu atla duk man hialani cho kan pe chu ai thei viau maya ei chau chu phal lovin kan seng sakta ni luak po aluak ta lem lowa chhun lama po chuan zan lama aluak na sat deuh wanga a chaw deuh ti lo chu har sana dang po anei ta lem lowa zan lo thlen chuan cho po chu ai ve le nual mai ama zanang tho chuan choi khama tang chuan a in soi sel le ta a rei deuh nuwa phei chuan ron luak le tran ta a taksa te chu a vual khat vek maya vual satlia hi ni lowa a vual chu a cha tup thei ani an luak bak tak renga chuan ama po chu chaw le ta viau maya ti ngai na vak om ta lo chu kanen tlok hi ni ber mai akal po chu akal son pe meu to lowa amut na bula chuan thut chilin aluak na tur kan chhop saka kan vil chot mai ni jingkara chuan engma chu hremu mal to lowa ama chu awai vek ni mai hian ka ria aluak tur po chu koibo khup chopangai to a taksa chu azoi vek to mai a tho te chu arang em maya kalmai tura chuan kan da man deuh hialani ma se ama zanang bok chuan mak tak main jing khobar don ar khwan rual chuan luak te chu top le ta tui tak chuan mu hi le ta sak mai aluak na saboka ama po chu avoid deuh ni hian a hriat hialani a chaw ve viau ni turani chonulama chau chuan aron har peya aron har po chuan ala vai viau ni hian a hriata ala hoi a hle mai bok cho chu tlem kan peya
achak lo ngai tuin ai zo rang viau maya ei tam tir kha kan phal lo wang chuan kan pek bel du to lem lowa kan zan ria kil rual chuan apuar tok om vel chu kan pelia zan hun chu kan chung kwa chuan kan hu phur tlang to viau mai bok zan lo thlen chuan kan hlau thon ang nge chuan mama po chu anwam lo chu ain let le tamaya arei tak deuh hnuah phei chuan aron ruak le ta ni athilei ve te chu aluak chuak le ta vek maya damdoi engmala chu pek thei ani der silo thla chu aphang du viau mai zan lai vela chuan thi hin aron luak tana aluak kha deuh to na in aluak chuna chuan aluak hnem thei viau mai thung zing ar khon ma dewa chuan kan fapa chuan min pe lo san ta chumini la chuan kanin vui liam ta ni anat na kha nat na chak tak le danglam tak chu ni ngei mai ti zong chu kan hriat thei om chuna niya chu tianga kan fa upa ber kan thla tanga thla liam chawang tia chuan keima chu nungzang na chuan mitlang buak le ta nga la ka nungzang hi ana thei em maya ana chualai tak chuan om ngai na po hi om lo ani ber mai tuilum sa deuh ber bora hande hiana je om ber chuan ka hre thina kalampang na thoni ringin kel nam tur chum tuite chu ka ni don chu ka ina kei hnem viau hnuah po chuan kala zia thei chuang reng lo mai anaron chua to hi chuan eng po tila kaum huna chuan ka vial ngal ngoi zel mai ni analu tuk chu thi ta hi cha kom rum jok thina chu tiang te ni awang chuan na po thok lovin in lama hian ka om chot maya ni khata voi khat hi achua dan tlang puyania tlani tlak don vela hian na hiron chuak deuh tlang puyani anarei lutuk ngai lo thunga khothim vel rual vela hi chuan are vele mai zelani kana katorna lama katang khong vel wang chunimo ka taksa te hi asil thei em maya chumi kum zet chu kan chung ko tan chuan kum thalo ni ngei dona ngai na chu ka nei tlat mai le ngala a chanero ka ngai tua chuak zo lowa kanu na la chuan min kian san du malek le ngal ni tin voi khatal chu anasi maya ka taksa po chuan tuarin ka chiat pha chak ve viau mai bok pasatha ve tak ni thin kha ka cher ve riak man hialani kawane siamin damdoi athang antiang chu kai mia maya aing ber nge ti por riat lo chuan ka hnung na chu muang changa handam po om lo hian zan khathil thuwa kadam war mai ni chu tianga kadam le ta ka chuan keima po chu ka thachak viau maya ma se rin lo tak main kan nu chu dam lo na chuan atlak buak chhun zom vele ta deuh ngal mai ani kum chiat kum chu kan tan chuan ani tak zeta kan nu chu akut le lam chu che thei lowa azoi vek ringot maya atak sadangero athaviau mai thung rondam mak chang hi nei thina ma se reilowa angayang tho chuan acha theilo le thuai thin atir lama phe chuan athil khai te chu a thlau pha fo renga ain ria chian hnuwa chuan chumilama chuan engma chu akhai du talowa aron tha chang hi chuan man tha theilo po omlo hian achak thaviau thung loi siani kar ni aliam le chuan ni po chu anana chuak thin chu achuak kha taviau maya adam don to niang kan ti mek lain apang khing tok mai chu azeng le ta thut maya thachang po nei talo chuan ni thum ngut chu om ta ni hanti dan vak om hek lo le ani po chu amut muna chuan kanin kol le ta chot maya kan fa te la chu anmang ang hlur hlom mai le ngala thinlung hi jing du ve map takani dam doya thang kan tiang chi kan hriatang ang chu kanei tir ve zel boka cho ei tui lo hran lo nen atak sai ro che em chuna lang lo wa chu tiang renga kan chunga chiat nain ain dot zut maya an thleng chho chu kan nu tha chu huala tulin ka hreta kan bong pui hian kan nu thla hual nan chuan tlang ruai kan threa ma se kan nu po chu a that phaem chuna lang chuang lo wa thla hial kanin en kol hnuwa chon mak tak mai hian tu khat kan tho chu kan nu po chu aran tho chuak ve le not mai le ama chuan hankal chinin akal thei ngal viau mai bok akut po chu amang thei ngal veka
kan chung kwa chu azing in kan lom nu tuk chu kan au chul hlom mai ni kan nu po na da dang chuan tlak buak talim lovin hrisel tak chuan aum chhun zom chho ve le ta ni a in ka hla zawng hi chu han soilang ta lo mai la hun te rei lo nan anu dama tanga thathum ala liam lo dewang tia chuan kan fan upa jok chu pumna hian aron man le ta mang chuangin ngai tuana chu aphin azing mu phini ber maya ngai tuana mu mal nei po chu har takani kan fanula chu anat na chuan a thla mo vio maya na la chu atitel tel maya hemi kuma kan chung ko dam do e zong zong hi a hmalama kan nei zong zong ai khana tam fe jok ome ana chuan a thla mang hau lo le ngala dam doi a tha an tiang chu kanei kim tir viau to dam lam la chu apan hlei thei meu lo mai le ngal kanin chan le ngei don chuan ka hria aruk chuan kalungai viau mai bok hanin en kol dan la chu ka hremang to hau lowa kan hria tang ang chuan kanin en kol kim to viau mai kan fanu po chu kan rin lo tak mai chuan thakhat le chan ve ve lai mai apum na thina wanga kan boi hnuwa chuan aron dam le ta mak maya kan chung ko chunga thil thleng chu amak thin khop mai adam atang la chuan adam chiang em maya hannat le po hi nei talem lo tho po chu aveng de huai maya chuti tak maya kan chung ko chunga chiat na thleng zon ta mai chu makatin chan po ne nge chu ka ring ma se ka ngai tua chho zo tat lo chu aboi thak lai ber chu ni kan fanu adam le ta ka tangpon thakhat chu aloliam vele tareng mai le kan chung kwa po chu kan dam tlang vele ta viau maya kan dam tlang kan lom viau lai chuan kan fapa kan te ber chu natna mak tak mai chuan ran tlak buak le ta ataksa chu pharang mai hian ran om chowa thak chu ti thei viau maya ake pha tang chuan in tranin ni tin hian apun bel chho zel maya dam doi tha an soi tin reng chu kan hnoi sak leya a ei chi lam thleng chuan kan ei tir zel bok dam lam ai chuan pun lam chu pan zel maya akong aron thlen chho tang chuan phung zol kan tiang deuh hian ron omin aum mai te hi tluwa achil phuan hi aron tlabu abu zel maya a khor chur chu thin bok a leita chu seya a tir lam kan hria thiam ma deuh phei chuan meibula thu hi tluin akut por vel chu aro mana atlulai kan mu ma wang chuan akang na saman lo hlau zo kani akut pha bor vel chu akang man thowa lian fe mai chuan durin anat mel viau mai bok atui deuh hluam zel maya ama hi pachang ve takani wang hian nati lo mel tak chuan mi hmuah chuan om thei mai jok ni hian ka hria ataksa chuan anan na po chu aron dar chho zela athakati chu om ngai na hriat lo chang po om fo renga kan ngai tuari ngot po hian a hri om dan tur kha ka hre thiam phak tlatani avun pa ngai po langlo khop te hian anu hian dam doi te chuan hnoi sak thina lengo na kan den soma atui kan sor kan hnoi sak hian a chhok ber ve tlat maya adam doi beratan chuan kan hmanga dam doi chi sang kan hnoi na sa nen aing bernge angei ti po hriata hara ma se lengo na sor atui kha angei ber ti kan hriat hnuwa chuan lengo na sor tui chu kan kol ringa athak alo chua chang chuan kan han hnoi saka reilowa hian a chhok ve mai zelani thenung khobeng te po chuan min lainat ve hle maya min pui theina zon a chuan min pui sup hi ni ber mai kan khua kan lo in beng bel ta po chu mang an na han to tak taka chuan ka in che lo viau thina kan fapa po thla vela liam le ta ka chuan an na po chuan awom bor chu a thleng chho to ti dan kan hria chu kan tikim viau to mai ma se dam lam reng chu pan thei hau lowa apung chho zel jok chu ni nu le pa tan chuan han en reng chu hreom khop chuan an na chuan hne ta amala chu achepe meu to lowa ni som vel aliam le chuan ngong chu thleng chho le a amai bor vela chun a thleng chho tran ta chuta meu chuan adu zong tak nial po hi
alam pe meu to lova ninga vel liam chuan alu thleng chuan a thleng chhota ni atak sapum anat nain azam chuata ka tangare lova chuan kan fapa no pang ber po chu kan chan le ta ril ru chu anadu ngang kho mai kan fapa no pang ber a thi le ta ka phe hi chuan kan khua hi pem chua san chu karil ru rum to ma se min dang tu pakhat hi oma chu ka fapa te pahni ka sun tak te kha ka manglama chuan ka mu thina ka hena chuan soidu nei mel pu hian ra la tang hian milo thi reng zel mai po tuma pan ka tum hian ka pan thei ngai reng lawa zan thum ngu chu tiang chuan a zon chuan ka mu ni ka chung te le midang hrim po chu engma chu ka mang chan chin chu ka hril du lem lawa ka ngai tu nei ro article thui viau mai thung zan thum lai mai ka mu zon nuwa chuan zan hni chu mang nei lo chuan ka mu hil ve le ta a zan thum na chuan ka fapa te pahni bok chu ra la hian ka mu le a anum na tlang chu alo fai vuk maya an lang sar viau mai bok chu mi zan chu zan dang ang lo tak mai chuan ka fapa te om na lam chu ka pan thei ta tlat maya man mo tak chuan kalin ka fa te chuan min lo nui var mai anum na po chu rin lo kara chuan ka thleng phei thuai maya ka thleng chak lu tuk chu makka in ti jok hi alani an bul ka thlen phei chuan an lo lungai le mel viau to mai ka fa u jok chuan ka pa kan chung ka chunga thil thleng hi ilung dang lam takron hon kan kol wang kha ni atita ano pang jok bula chuan ani em boya ka han tia ani po chuan o ni e chu alo ti chuai ve rai mai muang chang chuan anom hlata tel maya ka aw vaka ka u po chu hriang chuan an lawa an hla zela ka aw ring ve tial thung ka manglama ka aw chu ka lo aw chuak chu ni in kan nu chuan ron soi hara ka aw dan vel te chu min hrila in ria kan la om ve nen ka zak le no khop mai ti chuan jun ram te thiarin kan mu ve le tamaya atuk zinga thluak phima kamang ka ngai tu kirta ka chuan lungdang lam tak ka chhar ka hona tang chi chuan kan chung ko chunga chuan heng chiana ta hi a thleng ti chu ka hreta kan nu bula chuan hril chu ka tumta chu tianga ka hril don lai tak chuan kan thenom pa chu alo leng lut ve chi mai bok a hriata ta na poilem nia ka hriata wang chuan ka soita thowa thenom pa in ka thu soi hriat chuan pai mai ai chuan ka lo kol ve don ami ati tatlat maya in tluan pui lawang ka ti po chuan kan lo tluan pui viau mai theya sin tin dil takte chuan min dil ta mai nen ka petanguta ka thenom pa la chu karinai takina loma a hole ta hal nal mai karil ru chuan ikol rei theingu tangemo ka tiril ru ra maya kar khat pu akol ma chuan nu chu pum nain adam lo wak maya ka han len chuan lungdang lama kol chu pai mai tu chung ka han tia annu na chana chuan pu phal de lo mai le ngal annu la chu ana chuan a thamang de lo mai le ngala voi ni voi thum lai pai tu rakati nuwa po chuan a pai phal de lo maya pai tur chuan ka ti du ta bik lem lo wani aton hriat huna ala pai ve mai tura chuan ka ngaya annu po chu thakhat don chu na to a cher po cher chak vio maya thenom pa la chuan alung kol chu a pai phal si lo annu na chana po chuan a pu phal chuang de lowa thakhat le a chan ve lai nat nai na chen chil ta ka chuan a pum na wang chuan a boral ta ni awa ne siam chuan thenom pa po chu ain mu chuak ve ta hlok maya alung kol chu pai ta ni a pai tum po hian ka kalpui ve a tui pui lilian taka chuan kan vom lu ta ni chutang chuan chiat na po chuan tun thleng hian min tlang buak ta em lowa kan nu hian a hnu kumriat hnu vela chuan min boral sana ma se chutinga thil dang lam wanga boral lo ani lo thunga kero hei ka hrisel ta phian maya kamit te pola fia viau mai kan fa te pon nu pui pasal te nein fa ten nei chowa ama ang bok chuan chung ko tluang tak chu kan ni chhole ta ni tin a thil ton chu min hrilani kha karam huai puak kha bai ma hriata chhak chuak kumsang ni paru khan lunglaya Nazareth English Medium School a reilote ka thok vea kan school chuan phong pui kal kan rota
student ten en chuan phong pui kal tur chuan kan in siam ta ni truck trip khat lat mai chuan phong pui lampan chuan kan tlan ta vu mai lakal ngai lo kan ni hloma kan hnim tlang hlom hle maya tluang tak mai chuan tlai dali le minute som hni vela sangau khuwa chu kan lu ta relo te sangawa chuan cholin engemo mom som lain kan dinga sangau chu kan chua san le ta ni sangawa tanga lavak lo khuwa sentet fiang anti khuwa chuan zan kan riaka sentet fiang khuwa middle sikula chuan erong te bolin an sikula chuan kan riak ta ni atu zinga chuan chote ein choi khama chuan phong pui lampan chuan khuwa mi pahni te nen chuan ke in kan kalta motor jeep chawalu thewangin ke chuan panga te in kan in zuya dan ni ve ni ta in ka hria far park chu kan thlenga far park a hian rest house alo omani chumi hmuna chuan zan ria te in zan kha chu kan riak leya chumi zan chuan sakei hian milo kal huala kan chaw hlomani ang engma thom chu zana chuan kan lo hrewe mi alowa min hroi tu te khan atu ka min hril chawani phong pui tlang chu relo te a chuan kan han thleng ta thla te lain kan thil nei te chu ein hozai chu kan rel le ta kaunau nu le kan sar pathum te nen chuan kan holam chuan kong chu kan bo ta tlat maya ke chuan ma ka hruaya bedding le beka ka unau mel highway la chuan khopakhat thlan mola chuan kan chuak hlol maya dor kan zong ma sabera ei tur te chu kan leya kan ril tram to ema wang chuan dor kota hian kan thil le te chu kan ei hong mai no pang ho chuan mit khap lek lo hian mi lo en ringa kan rian lam sentet fiang lam kalkong chu kan zota atlan hian kan tlan phei dor mai chumi khuwa tang chuan kan rian chu kilometer ruklai hla niya khuwa chu abahan thim chiang take nung chu ka dol ta light pakhat chi kan neya eng roi kara chuan kanin chhom phei ta bo maya anung bera ka kala ka hlau ru ve ema kong sir vela chuan thlan hlui deuh mai hi kan mu deuh reng mai bok chuta le ka hnunga chi a chuan an soi ta ka hriat thei si lo hian anon phun ri ta sup mai le ka tirila hian min thram ta tlat maya ka hoilet ngam to lowa min zui rei tel tela ka bek ala chu ari tial tamaya thlaeng ri roi hnuaya ka thla chu ka han ennak chuan mi pahnih lovin chher chuan chu ka beka chun ka hmuta rang taka ka thila lai pai thlak pa chun ka tre ta chur maya ka hlau tuk chu ka bek po chu ka ak du to lowa ka au thom an lo riat chuan kan rian chu lo hnai to ang ringa milo zong tu te nen chuan kan hmu chu ka thota huai mai azana chun ka khuwa chu sikhngal hlat mai ni tun hnuwa ka ngai tua po hian ka mi thla kha ka thil a kha ka lo hre chuak thina ka thil a to zong a chuan a nuam lo ber ani hial o me tu tinge an ni bai ndk zarzo liana khowela hian mihring fin nei na chui phak lo chin le voin ni thleng po chui chua phak lo thilin phum tam takoma chung te chu scientist lu ti hai tu le mutmu po tu tha thei lo siam tu an ni chin hriat lo thlona bo makte rel tunnel chunga lu ta ron chuak tur om talowa a passenger chopa bo zui makte hatam mai soisen vek thei po ni om lo ve anu kum tam tak liam hnuar ron lan thale te po anom thina thilmak tak mai chu ni ve renge tin tuifin ria ta kho sa thin mi then khatena an soi thin pakhat chu tun ma longpui chuak ma sa le a then te chu puanza longte ani nuk hluma tun ma nazi hun la german sipai te long chunga an hmu thuan soi thina makve tak chu ni chutiang deuh chu barmaram current state anu patuak tharten anlo tong ve to boka anton na mun hi Bay of Bengal anti muna ania tlemin hansoi zau deuh ta ila kumsang kha zakwa songko panga April tha chuang Burma Crime News pakhata mata ni chu apasal 12 thatua point case file sakania police ten apasal ruang chu dap zong or viau ma se voin ni thleng hian hmu turala omlo ania ama mata ni jail tang ran chuanu in sang
hu nengama chen liam to khan thingtlang khopa khata hian infal de nal mai oma tu ma lua to lo chung ko pakhat hian le tharin an lua ta ni chumi ta chung ko chu pathum chau ni in fanu pakhat an neya zan kha chu an fanu me cheno pang Lily Foster chu anu le pa ten mundanga cho e bo sanin ama chau ina chuna oma Lily hian uya ming scout ama veng to le ompui tu tur ane wangin athla chu amuang tok ema han lo tur po session lowa ama in ai tura in siam chopa an cho ei dokana chon thuin ama in cho chungoi rengena ei miala are ema wang chon Lily chuan an radio chu a han her nung china chanchin thara chuan tual thatu ro thap tak mai pakhat hi tanina tanga tlan chhuat tho hian lo puanga mi zong chu film khur tura chain anin tu verte chu thataka khar vek turin an hriat tira Lily po chuan anin kong khar le tu ver zong te chu man mo takina kal thanghal soka anu le pa te chu an lo ho nei to arina wang le ambula chuna ui chu om ve tla da wang chuan thlai ro chu amuang tok khat viawani zandar som pakhadarik po chuan anu le pa te chu an lo la ho thei tlat lo maya Lily chuan mut san mai tumta khuma chuna hanlona amut bu lumnuam tak chuan ain khu nga hlun maya amut thil ma chuan zantina ti thinda nangna kut chu akhuma chuan han thlak thla akhum hnoi mu thina ui chuan ko chungoi rengin alo lia saknga hliawa amu hil trep tia chuan amut pindan tukbera chuan thil in ham ri soi ri ni om tak mai hi hreta thut maya chu thom chuan rang takati harin tukber omna lam chu a han hoi phei ngal wata tukber chu thatakin alo lain kal thathlap mai bok si thom po chu are zui vele mai boka abeng chari vel mai maya ngain ama ang bok na ko chu a ui chu alia chunjom tir le ta ni ti chuan amu chunjom vele ta ni darkar khat nu om vela chuan anin hnuai kailona kepen ri thlupri ni omang deuh mai chu hrele tatlat maya anu te chu anlo hota ni be seina khuma tang chuna thu chuaka anu le pa te chu han ko deuh lang langa ma se thomla chu are chunjom le thap loi boxia angai chu a thalo ru sot vi o mai hanti vak ngai na hria tak silawa chuan ngai ngam zan lo ru angreng tak chung chuan amu chunjom vele tamaya amu hile chandon siar te a chuan tui her hona te patanga tui fari kau ang thom ri chuan ati harle tatlat mai peka muthil san mai hantuma chu thom ri chana beng chu a chori luk mai si mutbo san chi zia zang ni lawa pe lo le hlauru angreng tak chung chuan an chaukalam pan chuan a chuk thlata ni tep chu aloin khar thavek mai boxi ngai thalo tak chung chuan arum lampan chuan han chholea akhuma chuan athom ri hriat mak tak te chu angai tu zui let neu newa in lak ngai that lui tumin keima ngai tu na mai ni ange tina thil ton chu ngai bela akut chu akhuma tanga thak thaleina ui chu alia chunjom tir le ta ni chuta tanga darkar khat nu om vela bok chuan ama tui fari kau angri bok chuan ati hal le ta chu thom ring na lam chu han beng khon dewa tuntuma chuan an chauka tang ni lovin anin bol pin dan atangin tui chu aron farani ti asheta thung thom di mangreng tak chung chuan bathroom kong khar chu hong de ka rang takin lai chu han ti eng hal wata chuta abe se lo top thila mu chuan ati phuchiang kher mai le anin bolna sawar bana chuan awi scout avun in report tur mai chu thi nuang hian aloin bang zuar mai hi lo ni ui thi to mitum lian ren run fia kul mai hian alo mel kul mai bok chuta athi sen chhuata far tlukri chu ari hriat ngei mai chu lo nia banga chuan rang roi mai hian ui thi chan mang chuan ui chau lo poin mi kutan liak ve thin ti hi aloin ziak ko mai bok mitha kor tuna ka thuran soitur hi champhai district khopakhatha thil thlengania min hril tuina min changin khoming le mihring ming hi chu arem chan danin karon ti danglam le mayanga kan khuwa hi khopa ve to takania a hre thui deuh te soi mangin kumza somnga don tho chu
me mit lovin lo ding ve to mak ve de mai chu kan khua hi adin tira hian in za zen zon vel ni nan soya ma se kumza somnga lai liam hnuwa po hian kan pung em lowa kan kiam em hran bok lowa tuna hian in za le som thum vel kan nia adin tirnen khan kan in za tok vel via winarin oma kan khua hi ramboi laya khokhom lo tlem te zinga mi nia heng te wang po hi niang chu kan thla tu bul hi ain ang deuh put maya mani nu te fa te nu puyan nei chot chot po kanom nual mai kan thupuya lu taila kan khorama hian aram sang ve deu mitina kan tri rukram hi aum veya churam chu dar khuang tumpon rama om mitha kor kan ti mai hi niya mitha kor hian sersia nar neya anara tanga metar zawela hian akor hi atop le ngan maya helai kor hi toite mani se lengkir sang takle kham cheng che tak vekania makve de chu akor toy ai hian tui na hi tha chakai le sanga phei chu akor phulo hian antama ramboi malam zong phei khachuan mitha kora hian lui kalan tam thin le maya mitha kor lo chuadan hi hansoi talukila ramboi lai khan kan khua hian nula pakhat hiron oma avuna nalba ka afel hle maya tlangwalin leng hi anei chol manglowa ma se chutia kan khua om lai reng chuan tum khat chu vai si pai ho han lo lu ta kan khopa zong chu an man deuh vek mai an kut hnung khwirin an soi satanik maya pahni phei chuan an nun nan chan pha hial mai kan khopa vai si pai ten an pong soi saknut mai chu a chan kan shelo hle maya vai tong thian kanum lo bok nen kan se pui ruat war ta chot mai ni henu kan khua aron oma tang hian vai si pai an ron kalapiang hian kan khopa ho jing an du chu an soi sa chiam mai thina nun na chan pha ta po anom nuk nge ma se ramboi top lama khan tum khat chu MNF sipai lam chu anon lang ve hlol maya mi pui zong chu sikula chomin ko khoma chuta kan khua nula ronom ve ngut mai sangi chu anman ta ni anman chanan soi chuan kan thin chu aba hanrim hlom take sangi chu ramboi lai mi hlau om em mai khotinin kolan hlau kok tuan ti mai chu lo ni reng maya vai sipai ho chu tho puin kan khopa ho jinga adu chu vai ho bula chuan heng ho hi MNF sipai ati lo le MNF tran pui tu tina lo kok thina vai sipai lam la chuan thu chiang hria tum hek lo le an pong soi sakta chiam mai thina lo ni MNF sipai ho soi danin sangi wang hian mizopa poi soi ho lo somni chuang ma vai ho chuan an lo ti hlum pha to nge a kan khopa po panga lai mai ama wanga an bora la wang chuan kan thin chu arim tlang hle maya chin hlum ngal mai chu kan do ma se MNF lam chuan ram hnuai lam panin an hruai bo ta ni ram buai zon hu te wa khan sangi hruai bo tu te jingami papakhat hi kan khua chuan aron jin fu le hlop maya sangian ti dan chu kan lo zota chupa chuan dar khuang tumpona korte pakhata chuan an hruai thu le an jinga pakhat chuan apong suan hnuwa asa hlum thua soi nge ni sangian hruai bo tanga thakhat na vela khan kan khonu then khat luikal chuan helai korte lengkir puka hian ruangan hmuwa heta tang hian helai kor hi mitha kor kan ti ta ni aming pu chanin azirba ka thil thlengin azir boka kan tlo po khat viau ta nge ni ma se helai dar khuang tumpon rama mitha korvel hi khochunga tang hian alang chiang thin hle maya ruwa bing te asur thin ba ka thom eng mote hi khuwa tang hian kan hre fo thina nu naw lam phe hi chuan kaltina hian an tin ngai ho lowa chuti lai chuan soito angin akora hian chakai le sanga an tam hle maya hei wang hian patling lam te hi chu helai kora hian an kan le zau thina ni helai luya chakai le sanga man tumakal thin ho jinga hian engemo muatok po anom ve nuk maya
ma se kalero an thul pha lutuk san lova helai korina mitha korti aput nuwa helai luya chome zonga kalte thil mule ton sang sang hi inda khom do nila kan khopa se helve zet mai hemi thil to na tang hian bul hi in tran don te ang keima to nang vekin karon da le mai don ani chung khat chu suizik vein helai dar khuang tumpon mitha kor kham cheng chevela hian kakala mitha kor hi an soi sang viau na in chuna kal tur kania wangin han tri le han lo em na po ka nei san lova helai ram ka thlen hian choma dar som pakhat bor velania suizik chu ka du khop ka mu to wangin mitha kora ruangan hmuna kham puk lama khuan meizial ka zuwa katum dan chuan meizial zu zuwa kholama inchher hon to tum mai kania chutia meizial ka zuk lai chuan komna kham puk achung lama chuan buina engemo akhel thom ni om takhi ka ria amak chukati angreng viau mai achan po bui thil khel thom ni se komna tang chuan ka hrepa khau don lo ti chuka chiang viawani sanglemo engsai mo berani karinga silai ka keng hau lo na in ram sanung lai ram noya antlavel hi ka mu zen zen lo wangin enve rim rim chakna chuka nei lian hle maya kaumna kham sang vak lawa chuwa muang changin kalon chowa kham topa ka handak chuakena ka thil han mu zet mai chu ka ba han lau take mei che pakhat nula ni ngei tur vun ngau lampang hian thing selian zet mai bul chu alo khela akung chu akhel zong chuan achelui lui thei hialani kamita vai ni chu karinga kamit chu voi thum vel kan nuai sok soka ma se ka thil mu chu kamit vai mai chu ni hau lo mai min muang ti chu ka hlau let ling hle maya muang chang chuan kham ko wa chun ka tol liama rang takin kholam chu ka pan san ta ni mitha kor hming puchan sangi anti mai hi ka mu ve hau lowa chuti lai ro chuan a pian phung le bun rong vel an soi tang hian sangi nge mai kha ni karing viau mai kan khotlang wal pakhat ronte chakai veina ton hi handa vele taila kumsang ni pasari kum kha niya April thalai hol vel ni tain ka ria kanu khosik tam lo chuan chakai ei chak thuwa soya chutianga nu te dam lovina an ei chak miau chuan tin helai mitha kora hian chakai mei cher chhi turin ka kalta ni sal turman tume me makal tum kani ran lo wangin chocha ta na ka ken ar cho po ka keng tam lem lowa chonu dar thum bor vela helai ram hi ka thlenga dar khuang tum pon kalu chi ti tang hian thil dang lam deuh ka muta ngalani aram vel chu thlina takina anuai hrep ang mai hian thingzar te chu alo tliak na sa hle maya baka hnim te chu alo on tlukal nei nuai mai heng hun lai vel hian thli a tho om ka hre hau lowa helai rama hian abing na thokani ang hanti donila thli thot na le thot lo na chu makhop hian ain then chianga ngai thachan lo chuan ka kal luyani khuwa ka nga thim nuwa chuan ka chocha ar cho chu among lama tang chuan ka en chho tran ta ni ka en deuh chi ti tang chuan thli le ro chu na men lo chuan ron thoka thingzar tliak te po hlau ome ti in kham pu ka chuan ka tlan lut thuaya pu ka omin ka lait kan chhun kwal chuan ka thlang lok mitha kora chuan mei che pakhat ngau ving veng mizo nuwa chuan nulian lampang tur hi lo om ve reng mai magda umain ruwa chu asuna saviau chung chuan ho ve haulowa mitha kor hming puchan sangi nge mai chu ni karing ta viau mai thom dim tak chuan khama chuan kalona arangin ka ho ta ngal wang ani mitha kor hi ara pom ve na deuh chu an tha ber sang tha ai ma hian sangyan tha dan ber hi niya kan khonu thingphur sangi ruang zuk mutu te khan mitha kora kham pakhat fit khat vela tle ma sang deuh fit ni vel ka thuka sangi ruang hian zuk muwa an soidan chuan dar tang hian anu te zon thleng hian chempui han sana nu mani om tak hi akak thadoi maya abop pahni aban le alu hi sa chok vekani bok
an sa chok vek nuwa arwang hi heng lai puk te takte a hian an zep kho mai mai ni mel viau mai a thi dan hi ara pomi mawangin a thla hi chuak lem lo ma se nu naw tan chuan han kal ngam na chi ni lo hrim hrima a top nan purama soi hi kan da chhong ve lenge kum sang ni pathum kum top lam pangkha nia zan kha chu kamanga sangi mitha kora lo om reng mai hi ral na taka tang hian fm mai hian ka hmuwa ka hmu lai reng chuan ani chu mitha kor lengkir tawlo ta chuan lo zuang tha amakati emawang chuan kamangrama tang chuan ka har zok mai ka har chuan sangin tha lai vela om dan turte tin nukimiten arwang an zuk hulaya arwang om dan turte chu ka ngai tu neu neuwa ka hlawang reng viau mai chu tiang lam hlir ka ngai tu wang chuan kamu hil thei haulowa kamin tlang pha ta hial nge nge ni atuk jing tuk thonei ma dewa chuan kanu chuan sangate chum ai chak thu ba ka amania kan mak paparam kalin mitha kora sanghan tam thua soite chu aron soi chuaka kanu vek chuan voin chu mitha kora luiwa thlir mai mai donim ni ati zui zata zan lama kamang te chu ka hre chuak war mai ka phur lo ba ka hlawang reng viau maya ma se tlangwala pumpain ka hlaw han ti ngot chu ka hre ve bok sia kanu bula chuan phur vak lo chung chuan o chu ka pota ni tuk thone khama chuan phur lo za chung chu mitha kor lam chu ka pana kalkonga te chuan karilungai tuana ka komna sa deuh nge voi thum lai ka in chhoi thlung nge nge ni mitha kor lan chian na ber hausakram ka thlen chuan mitha kor ruam vel chhum leiwakin abo khup mai chu ka zuk chuk muwa ngai thatlo na le hlawruk na ka nei saran bok nen chhum leiwakin mitha kor vel abo mai mai te chu ka hlawru kher maya mitha kor chu ka thleng thla makdo mai hian rala tanga chhum leiwak phui chho mup khopa abo si kha amun ka zuk thlen chuan chhum pakhat te ma hmu tur chu alo om hau lo ani chu lui chu ka thliar ranta tui chu tlem ba ka ali chu alian lo hlom bok nen rinai tak chon sangha po kaman thavio maya tlailam dar thum bor vela chuan oemeno li vel hi kaman to ka chofun chu kan theta engma han hlo turem em om than lo wang chuan zan lama chakai wak chuak ve zui chu ka tum ta ni zana lo nia mitha kormonga tang chuan chocha po da lem lovin chakai wak chuak chu ka vai chowa tam tak chu kaman lo na in chung rual voi khat e yang tur ven hi chu kaman ve ni kornara chuan ka ha chola engma ngai tu lem lawa ka chol wang wang lai chuan thok le khata tui chu aron nu phut ni mai hian ka hria makati deuh wang chon ka lai chu ka on thuaya tui chu chiang le zual chon ka chuna amak ve khop mai tui chu kom na tanga hlam ni bor vela hla an thlen thla ka chuan an film le zel maya amakati emawang chuan ka chhaklam tuiron nut vak na lama chuan kan chowa ka thil han mu chu awa han mak takem ka cholna chhak chia chuan mitha korna ra oma ali alian fashion nova chuta tang chuan tui chu aron nutrana a chhaklam pangero anu hau nova dai tu anomani chu ka ring zeta ma se dai ni se chhaklam te chu dai nu vek omania makati emawang chuan hiam deuh taka kun pa chuan kanin kuala chutia ka hoi ko lai chuan ka chhak maya lung mihring tiat vela lian hnuaya chuan engemaw taka om ti hriat tak hian mit lian zet mai pahnih hi alawin khap fuk mai ni chu chu mitin khap fuk la chu mihring mit ngei ni ti chu ka chiang mai sia amitaron khap zong chuan tui chu aron khap phone hlup maya aron tinu zual zel bok makati deuh wang le zan lama kamanga fu vak lo wang chon rang takin kholam pan chon ka kal ta thuai ani khwale ka omna inkar hi minute somni panga bor kalania mitha koromna dar khuang tumpon pi achia mual om buk zawram phei hi chu kan wa chhuwa tamna berania mei che thing phurna mun le no pang sawa ve na berania tin kan chak lak na berani bok mitha kora tanga ka chhuwa hnu re rawa chuan dar khuang tumpon chu ka pel thuaya makdeu mai hian ange om ziani kal chhun zom zel tur chuan ka omna vel chu
khoi lam ram nge ni ka hreta ho lova ni tin deuh tho kan kal thin na zan thim le chune na po ka hriat chian dan ngai reng kha ni thina mak takani ka bo tlat mai ni chu ka hlau thong ve bok nen kholam nia karin nama chuan ka pong tong kal ta tok maya rewak lawa chuan thinglian pui pui mun hi ka thlenga chunglai ram chu kala hriat ngai lo wangin khomuin min choi bo ani chu ka ring kamang chu alo tha phasan lo nen ka thu tok maya kalzui ngai na po ka hreto lowa chuti meklai ro chuan karil ru chu ti phim ram ka tumani keima chu kain fui sau sawa thom le huai lam chi engma mu tura om lo wang chuan jing khuwa waranga olsam takin kholam kapan le theima yang tin kain fui sau sawa kamu hil zui ve ta ni tui taka kamu thilai chuan engemo hideu thur mai hian miran fuwa chuti rual vel chuan ka ke jung pui ding lam chu aron thip sa jak mai bok kameng ko ka kanina chuan mi thanim tak hian milo kil thap maya mak chu ka ba han ti takem moi lo po ka don thei to lowa ka thian pa hena chuan thiram zia chu ka zota ani chuan ni ni lai mai ka ho to lo thu le kanu mang angin thenom khoweng le laina hnai deuh te pun thu te anni ho chuan mi tha korpu ka miron mu nuwa kholama min zon ho thu te chu asoya chu thil kal kwal dan chu makati tak zeta kamak ti mela mo chuan ani chuan enge om zia aron ti thuaya lungpui hnuaya mit lian deuh ka mu nuwa ka ho thu te mak deuh mai ka bo dai thu te le jing khuwa waranga kholam chu ka pan mayang ka ti hnuwa kamu thil zui dan te chu ka soya anwai chuan ngai thla thap mai bok then khat chuan sangi thla che ni chu hantia makan ti viu maya chuti lai ro chuan oi vak lo tu ponom ve nuk tho engpo ni se mi tha kor zet khu chu adanglam ve ni sangi kok tu anti hlum nia anjinga mi anglawina apong sualte apong sual zo nuwa sangi thinlung na tap chunga ain hak mul mul laya ama pong sual tu miang vak lawin chempoya sa tur sangi mit sirin alo mu wanga akuta alawin dan ve dan te chantla kala omang ati lom lom laya miang phazan lawin dimna tel hau lawa adara achuk sa ngek nuwa abop aban le lu te asa thla vek nuwa puk chunga a handa lu te han ngai tua chuan arap om du ve khop mai tin sangi thain helai ram om chil ta lawang te hian helai ram hi chuan engtika ma nel hi a hlongai to don lowani hi ram huai ka phurem ni kum sang hi som pakhat kum kha niya aizol chualam veng pakhata om kan ni zan khat chu nularim katuma aizola tanga kilometer somthum ve lai hla om man ni sia apot tuin apot na pokani yang chu zana kabial nu te khuwa chuan len katum da ka scooter select tu nge mai chu ka starta thlaya ka chhuwa ka kal zena konglaka ka chol zau zawa zandar ko vela ka thianu te khodai chu ka thlengta reilawa ka scooter chu thil rit tak ka phurang mai hian min zo thalo tatlat maya katlan chu choble chilin ka scooter tlan lai chu ahmalam chu akang ta zau zau mai ni chu a hlau om du khop mai ka scooter chu ain potlat maya achang le ahma choi kanga achang le athi top thin chu tiang reng chuan khuwa chu ka thleng thei ta sha mani ka thian nu te khuwa ka thlen chuan ka scooter ka chek chiang chu a backlight chu alo om reng lowani rai che thin a fachhar tu nar satlo ama sain ton hriat min ser tu te zong chunga thinlung takin lom thu karon soya tuna kathuran soi tur hi chu amak dang dai ve ma ke ngei po hian ngainom ka tin karil ru hi a khoina ve hle maya longai tha achung te hin lo om ve ni poin khonga in mi hriat thiam na karon ngen ma sae rai puar karon soi tur hi sai hming liani ni na mel po thaphian le ngala an chung kwa hi har salu tuk po ni lem lowa veng khata po za kai phak chin hania in soi sel naim em po ni lem lo chuan thakwa chu naw chu apai ve tareng mai le
a chung te poin an ngak lel ve hle maya an pangat phei chuan a ngak lel zuare mo ti mai turani zan khat chu an nu pum chu anata thut maya rang takin damdoin laman pan ngala jing lampanga chuan naute mipa dum em mai hi a hring ta ni atrapri ringot po chuna pa chu atilom to hle maya pona lo ngak tu an chung te chu lomin an nui war to mai pa ber phei chu lom lo na nui khireng to maya ma se loma nui na kara chuan lung chia tra nai na muak ti chu an re reng si lo lim takan rik lai chuan an nu naw nei hlim thi chuak chu re mai theilawin a hor bor bot maya ameng pual ora a chaw tak zet to ni doctor le nurse ten thei top chuama sela om zia chu om thei meu to lowa nakin dewa chuan nu bera cha thak tho chu an hreta nui na chu tra nai na thaka hlim na chu lungai na in ti chuan note piang hlim chu nu ti tur nei lovina piangin asai lian don ti na ni chu alainat omina ba han khong ai thla kom takke anu thi nu tang hian thilmak tak tak a thleng thina note nute neka nu nute tang thinang hian he note lalom ki manu nute ngaya atra thin lai hian achar tu nurse nula mel thaim em mai nute chu alo tang ve thina ni chu mak takani chu mai po chu la ni lowa a hringa hranin nurse bula chuan note nu chu alo in la thin hani oma atira phei chuan nurse chuan hlau hle ni ome a hnuwa chuan lo omani lo zia a hria nge ni engei duwa enga tinge ilo in lan renga soidui nei ami ti na lo zota note nu chuan ka fapa kha lo duwa ro ti na tham ral le mai zela nurse po chuan note chu atlo ol lowani in chung khatna pu an nei chuang lowa note atana sa chang te hian nurse bula chuan lungai hmel te lo dingin ka fapa tapania lo duwa ro lo ti thin bok nurse bula ber kher ain la thin hi amak ve em bokatin ni awi om lo hial zoka note nu athi hian an chung khat le thian then khat ten an ria pui veya zanin ria kanom lai hian thilmak deuh mai thleng le ta zan khat chu zan lai nai to a chu note chu atrap ta wak maya abulamu note pi la chu a har ei lo le ngal atra re ema wang chuan in riak then khat chuan note omna chu anwa en chiang ta ni thil lengemo phezok hi anwa muta enge ni te ro an mu chiang man lowa parda inzar chu ti che tu chu anom ti hria tak hian a cheloi maya chu tiang chuan note tra wak chang chuan thil phezok chu an mu thina ni hei mai hilani lo cheu maya note chu lom tu nom ti hria tak hian zan lai bor vela hian anui le hok thina anwa en vele hian tui deuh hian alo mu hil le sek thin box sia makan ti thei ngei mai note tleilawa atra changa nurse alo lan to hi chuan note chu atrabang mak mai zelani ome note chu thathum velani in thilmak deuh mai tong le ta hemi tuma thilmak hi chu an chung kwa chawina an hria ta nia thathuma tlin hi chuan nurse chunga po engma thleng zui to lowa note chu then bo ma an mutir thina amutui thei hle maya makve deuh mai chu note then bom chu tuma then tu om si lo hian ama then tu omang mai hian a in thena tunge note then bom hi then chu tin anin zot le thin ma se tu mai an then ani lo thoin an chang vek maya makan ti tlang nge mai chum khat chu makan ti ema wangna ruk te nan en thata an en lai reng chon note chu anui hak maya a chung lam chu a in renga mu nei ni om tak hian a mel kar maya a then bom chu ala in then reng tho an valu chuan note then bom chu angai angin alo chele to lowa note chung te po chuan anu ni lo om ve ni don hi tin makpo anti to lem lowani note chu lo thang lian zel na mel po thaphian le ngal thenom naute thleng hian puak anin chu thina achang phei chu no pang ho chu puak anin chu wangin anin hau buai hial thina
kumatling don mewa chuan khuma an mutir thina heta po hian thil mak dang dai deuh mai an hmule ta naute mu hil chu potu omang tak hian amu thil lai chuan a kut le ke chu chunglama a phar chho hu zel mai nuin naute an puaka an kut le ke an dang hian om thina kumalo tlin meu chuan akal tar thei to a chung te po ati hlim thei le maya a man hian an pom koi zela a chan chu a mel thain adom em a zana apa bula tui taka mu chu zinga han tho hian no te chu ama te hian thuthleng se a tui dewin alo mu hil sek zela a chang le chuata te alo mu thul apa chuan a chung te chu boite hi zana kamu thil hlanin in lo son thina mi tia zo chuan a chung te chuan an son lo thoin lo chang mai zela apa chuan makatiril ru le maya a chung te chuan I thawa ini sonanga I shelo mai ni ang te han ti khum maya ma se aparil ruero chu aboiril ru to khop mai zan khat phei chu no te chu api le puin kara tui deuh hian alo mu hil sek maya zingan han tho chu no te pa chu tre thotin khonge no te ti na phun mai api le pu te in kara nute lembur huanin tui takin alo lamu hil seka api le pu te po chuan anbula anin kara ber khera no te lo mu chu makan ti ve hle maya chu tianga no te kum khat or chau alo mu tok mai zel chu angai na pon shelo hle mai heta tang hian no te chu ru kinan venga anen thla thina ni ma se an han en thak chang hi chuan engma no te chunga chuan thil dang lama thleng le ngai si lowa makti takin a chung te chuan anen tok mai thina na nei deuh vek an nia wang chuan duang poinan duatin anen kol thahman si lo ompuyan la ta tok mai ni ma se ompuyan la ka tang hian anin chunga chuan thil makan tong le tatlat mai no te chu zan lai vela chuan khoi tuanom ti hria tak hian a trap chiam zel maya doctor te anen tir lain engma natna anei ngai box si lo anom puinu po chuan sheomati theile maya trum khat zinga an han tho chu no te nu thuam no da that ho chu alo dar nuai maya makan tin soi tur ber pon hre to lowa chu mai chu la ni lo anom puinu chuan zan khat azung turin pon bathara nu pakhat lo ve hi amuta ni a hlalu tuk chu let lewatin ain khu zan khua ta thak mai ni hemini hian anom puinu chu a chuak ta wang maya hemi nuwa hian boina le thil makan tong to lo nge engma soi thomero an soi hi kan hre chhun zom talowani pukhobel ramathil ton sangkha zakwa sumruk pali fulai niya kholai le ram hnuai chen chuan hanwa vel pon wam lo kher mai ni po chu thakhat vel chu khodur le ruwa sur vel awang chuan alang to lo hialani chu tiangani meklai chuan kan chung konu ber kanu chu ataksa chu abor som leya apomna chuan thla thei meu lobina hnungzang lampang zong nen chuan ana chuak vek mai thina ana lo chua chuan kan boi thin viau rengani damdoi tha te kan la mu ve phak chi alo wangin mizo damdoi te hin pein ana te po chok ve le mai zel bok chu tiangang chuan a reingial chu kanin en kol ve ta komchan ve lai chu ani hial to ome kanu chu chenchil tu omang mai chuan atong vai chiam ta mai zela achang hi chuan thian te nena tui takati tiang mai hian ati ti le sar mai zel bok chu tianga akho sakrei tak dewa phei chuan mitin mai chuan kanu chu anat na wang chuan a to ni chu an ring vekani kan chung kwa tak po chuan kan rin dan deuh chu ani to tho mai ke ro chuan ram huai na ti boi ni chu karinga afiana kanei big po chu ani lem hlei lawani kanu che jiavel kanin chuan mipa ngai chu ni thein ka hrelawa a dan khan omzia nei tlat hian ka hre thina ka chik ve viau thina ni ma se ram huai na ti boi nge ni tia han soya han pu to la chu ka hre mai big de lawa hunte aliam ve le dewa kanu chu chuna hian keima chu hian ka ompuya thang siama ka boi ve viau lai chuan
kanu chu ron tong vai le ta khoi mo kalau lut ma sa te ang te chu ron ti ta ngai sak om lo deuh chuan kaum lui ve tlat maya ai dan leng ki ra hian hanom ru te tin ka ngai tu na po chu a khal thui ngal viau mai reng ani kan khuwa hian ai dan leng ki ra hi kan nei nge ya chumi bul vela chuan huai ho kanu ti boy tu te chu anom nge chuan ka hreta tlat mai le ka ngai tu na la chuan a om tlut tlut ta mai le nga la kanu chu ka patung thopa kanu khoya mai om ka ti chuan local ve su a hreom lutuk ka chen pui ta hi mi ngai sak ching ni ran ni hi ati ta ni ka hret hiam takwar chuan ka in hria kanu bula chuan khoya moinom kan tele thor maya kanu chuan min en rengin anui da war mai amule ta dai maya karil ru chuan kanu bula chuan thu ka tiam ve ta top mai kanu chu athunun tu te laka tanga chan chuang ei tum chuan karil ru po chu ka siam nget ve sau sau mai bok zan lama po chuan thil dang reng reng chu ka ngai tu hlei theilowa karil ruwa chuan kanu chunga thil thleng chu ariak reng maya atu ka chuan ka pa te chu kanu lo om turin ka tia ramwak turanga in soi chuan ka chuak ta ni ai dan leng ki lam chu ka pan ngal ta chhar chhara ka juk thlen chuan kan hoi kual vela ram huai hanom tu na tur om chu awan mel kher maya ma se beidong du big lo chon leng ki le abul vel chu uluk tak chuan ka in kual ta ni thil danglam mu tu la chu awang em mai le ngal kanu ti chuan ring vak lo chana kha tok chuan ka au zel bok ma se min chhon tuero anom lem lo thong ni lenga ka zon kwal po chuan mu chu ka nei ta lem lo tlaya chuan ka hole ta top maya ka wa ne siamin sakhila te hi ka ka phole ngala atu ka chuan be ti don nan hrim hrim zuk be le chu ka tum ve ran ani ka sakhi ka hon tak chu ka chung te chu an lo lom thiam hlong kher maya asa te chu chanin kan ri lai laya zan ria kan bar me chuan kanu kan tum te po an ron dak lut le tran hlom to kanu hi akha tok hian atong vai de renga ani tel chuan atong vai na satial tial ni chuan a hriat le ngal chu tiang chuan zan hun te mangralin atu ka chuan ramwa chuan lambok chuan kanu tong vain alam kan hriat ai dan leng ke lam chu ka pan le ta ni ka juk thlen chuan hanzon tran dan vak po chu ka hreto lowa ka hoi ringot mai ni kan kal kual vela kham bang te chu uluk takin ken kual vek bok ram huai te chena hnu ma om reng reng chu ka mu bok si lo nakina chuan a thlang dewa mong kung lian em maya chuan ka chuk thla chu thingkung chuan kamit chu ala tariau maya zukal nain ka juk en chiang te ya kan bi kual fe nuwa chuan abul alian lai taka azung in man khom vekara chuan mishing len om hi ala lian kolian le belem em mai chu alo om reng mai le chumi ka juk muta lau mai chu kalom hle maya ram huai ho chu ka vo ta ni kanu hi in kalsan lawani chuan inom na hi kati cheve kang kati chuan kanu o nge chu ron tre von mai na tuar ti po chu a hriat viau mai bok kanu na tuar tre thom ka hriat chuan ka sa ve zak maya in ti dan chu tin an ko kam vela mong jung te chu sa chumin ka pai dar ta chiam maya akwa po chu mol tak tor chuan akopum ta mai kanu na tuar ri po chu akha tok hian alo chuak le thina chu chuan min ti thin rim zual sak mai ka mong jung sa choka piang chu thil kwa chuan ka pom lu ta zela du tok mai lo chuan changel kung chu kala leng kira tang chuan tui chu la thlain chu mong bul kwa chuan dir lu tirin ka bir ni leng ta zak maya thil rim chem mai rim chu aron nam le hak thin kan pi pu ten ram huai chu rim cheta kan nei anlo ti thin te chu kalo hreve nen anlung oi vak to lo ni chuan karinga ni kain kar maya tuya ka bira tang rei vak lo tang chuan kanu au thom po chu are ta ni tlai thim thet thleng chu ngakin tui dilu ti reng chung chuan ka ho san ta ni in ka thlen chuan kanu chu alo that mel to viau maya
alo mu hi la a tho po chu mu chu anuam takhop mai ka chung te chuan ni dang aya a boi deuh thu le tlai lam rong bol hun vela tanga ana tong vai mi lo thu te chu min lo hrila keipo kalom ve viau mai chumi zan chon hoi khatma tong vai lovin kan zan khuwa thei ta ni aron har poin mi pa ngayang chi achu ani vele ta atu ka chuan kanu ataksa chakbak lo nen varit chu ka jon sakta ni ka thil ko mo chu ka juk fia le ngata ka tuiti dirluna changel chu anlo pai darem rum maya thilom zia chu ka hre thiam kuar tamai he mong hi akum le loka chuan athita top maya reilawa atluta nge nge ni khatianga ka juk chua samhnu tang kha chuan kanu po thacho vele hretin adam chakviau mai bok adam fel hnuwa chon heti hian kan chu ela chona soya khatilaya dam lo mo min ti lai khan ram hoi ho hian min manin min soi sa thina hlim tak anga om tur hian min ti tlat zer mai le ngal ni tin hian na tak takin min soi sa thina an tom nar mai lo kalpo kha ka moreng cha ron kal ka tum cho min man bet lat maya min beng sok sok mai bok ka tre thom chu isia khatiang khan an ron cheta ni tuya iron birle ta ka phe kha chuan keima min chan chuak tor lo kalani ti an hre nen min chualo ngam talawani tina soi ve bok anu kum thum vel aliam le hnuwa chuan chulai hmuna chun ka zukal le a an lo ro san ve ta nge amma kolen ve pa ngai tak belem e mai ni thin kha na chol ta le eng mo chuan alo hno khat vek to mai ni thil mak ve deuh chu ni in ka hria puro nge nga thil ton kan khuwa hian lui hi kan nei noma wang le akal vela noma wang hian lui hi kan kalna sa ve thin hle maya thalaya kan han kal uar tak tak phei hi chu ni tin zan tin hian mihring thom hi lui kuanga chon hriat tur hi om reng mai thina tun la yanga thil chi sang sang manga leidung nung cha te kan la soi sak ve ngai lo wang khan akala piang hi chu kan hlo thlingen e mai zela khualum chho tan nen nuam po kan ti ve thin reng ani tum khat chu luya chuan kan thian hawa kalin kan khonu thloi zuan jang te umai hi kan ruai ve boka khang vuak tum kan nia luyom na hi hlat lo wangin kan thleng har lo khop mai chun lama chuan khang te chu huain kan hlo tling phian maya bel khap thum khat ngot mai chu sanga kan mana kan du tok kan nga hnuwa po chuan ni chu ala sang vio maya kan nu thloi ruai bula chuan kan sangaman hi lo han hon puila kan ron ramwa khonge kan wa nei tak le kan in sem ho le don nia ti in cho te kan bar por hnuwa chuan kan in then ta ni a hlawak lo nen me chetan po han hlo tur chu om lem lowa ke ni po chu kan khon nuai tanga korte lo luang thazelin kan lui kalna haron pona tang chon korte chu kan zo chhota sangal chakai norte kan ton mial ta kin tia chho kan nia muang chang chuan kan chhota ni ke chu amma sa zo ka chuan kalina kha tok chuan ka thian pa chuan lung hi a phok chho zau boka he kor hi a thui ve hrek mai nen kan zo rei zek zel maya kan kal thui deuh hnuwa chuan ka thian pa nen po chuan kan in hu phak talowa ke in sahnu ka bia anin chakai ron khor chho zel boka korte zat ve vel kan thlen chuan ni po chu atla don ti to ni muang chang chuan chhawin khuwa chu athim thet ti vela chuan kan hnung lama tang chuan thom hi aron ri chho buan mai hoilet watin kalo thli reng maya ka thian pa chu man moim em hin ron tlan chhowa miron tlan le pel pa chuan tlan chiang aron ti ta atlan tlang vuk mai bok ke po chuan rang tak chuan ko ve ngala a chaw to nen atlan chak thei to lo chu ka han nang chinga pot dingin engei hmuwa tin ka zota ni ani chuan ram hoilal pa milo en renga lom ka chakai khor lai kha tlan ho ngal ro ani lo chuan ka hong tho thawang chu tin min hrila ka hlau lu tok chu karon tlan chhong ngal vok mai ni tin min chhang ta ni kan ha chol deuh lai chuan ka thian pa mi hmu nge chu korte a chuna ron chhowa ka thian pa chuan khu lom a han ti ngal tuara
alianin a hmel chu che khop mai a hmul te chuan alua khat hi anima in ka hria horo kan ramani hi helai vela ho tu ber hi kani a han ti chuan ka ngai dan chu ni hek lo le ka silai chuan tinin ka kap ta thor maya chu pa chu a khongal chum chu maya na tuari ni om tak chu chuak ruai ruai mai bok ka silai mu te ka sole ngal mol mola na tuari chu nuiri hian aron thak ta thut maya ka thian pa bula chuan i chempui tal kha phorve ro ka ti ngala ka thian pa po chuan a chempui chu a phorve mai bok nuiri lo chuan lam chu ka kap lenga kan tlan chedon nia ka te chuan ani po chu alo bu ve ngat mai nuiri lo chuan lam pang hoi chon ka silai chu ka met puak le ta thor maya kan tlan chezom ta ngala ni kan han tlan tran tir lai vel te chuan na tuar han tre wong wong thom chu kan hre theya miron talo ni mo thui vak lo kan ta na tang chuan thom po chu kan hre thei talo wa khuwa kan thlen thleng chuan engma boina chu kan tok talem lo wani khuwa kan thil ton ta kan han soi chuan kan thil ton ang chu kan khopa pakhat hian chulai kora tho chuna lo tong ve to kan ton in kar hi in hlat lo tak lo ni nge nge a ton dan aman min silang hian kan soi chhong mai ange fawang olen lai nia tunang khuan tui po lakang chat lem lo wa ai bu manga chakai juk bei tura kal kania ai bu ka del thak lama kha chuan eng thoma ka hrelem lo wa kai bu kente ka del zota ka chuan ka chol ta wanga khuwa chu ala eng ve deuh nen ka man mo du lem lo wa khuwa thim fel tia tang chuan mai cher chika in kai bu chia thak ho po chu muang chang chuan ka in chho tran ta ni khulai kor khu chakai nan du ema tun ma tanga ka kal than na nia kan kholui nei howa hi chuan chakai tamna berani kein chhota zel chu in mi mu pa in mu na lai vela tho khuan lung hian tui hi aron vom per chak thina lung tla vel mai ni ringin ka ngai ven du lem lo ma se kha tok chuan kabul lo ka tui chu aron vom per le chak thina kein chho zel awang chuan lung tla ringot ni lovin min zui tu chu anom ti chu ka hre thiam ta ni kan hoi zaw deuh po chuan tu ma hmu ka nei lem lo wa tungei ni ka ti chuan mi panui ri chu lo chhuwa ka anui la chu zaim em mai le ngal lung chuan tui chu aron vom per le thina mishing ani ring chuan mei chher eng ring chuan ka en kual vela mu ka nei chuang hau lo voi le khata o thum mang kheng chuan howang ro aron ti ta thut mai ni chu olo chuan lam chu ka hoi ngala mu chu ka nei lem lo wa chung lam hret kan hoi chho chu tu ti hriat lo hian kham panga chuan zial hi alo petling vu mai mishing tan kal ngai na lo ti ka hriat awang chuan huai lam pangan ni ngei ringin kei pok ron tlan che ho ta ni tin min hril ve bok ma se hemi nulama hi chuan chakai zonga kalpo anum le fo na in chu tiang tong chu anom talem lo wani puram chuana thilton he ka thilton hi nupui ka nei nu de ka thilton ania a hlau phei chu ke ma chuan ka hlau em lo amak ve riawa ngai ven po hlo ve wani ang chu min zo ta pui hi an tam ve ta khop mai mi to nang pui chu ni lo ma se andang lam ve ma han soi te po hi tu na chuan anuam let ling zok ta hial mai kan fa te sawa ve rual ani chho ve ta nen sairo khelte ka siam saka anuam an ti zong tak ni mo ni tin mai hian anin hol chuak ve reng maya sawa po kan chung ko e khop na chu an per tha ve reng mai bok khuang thira hun lai nia kan fa te po chuan khuang thira chu an chang thina sawa lian deuh te po an ron hon ve le nol thin boka an mani to ka chuan nuam po an ti ve viau mai ni khat chu engemoni hian an saba chang chu aron honga an ron hlau mel viau mai nen an thil mu te chu kalo zo ta he tiang hemin changa kan saba per thak chhar tura an nuaya kan chuk chu khuang thli khunga tang khan thil hian miron vom vak maya kan mu thei mi lo le ngal thingza ro te chuan miron voma kan hlau lu tuka karon tlan ho to pani an ti ve nang maya
zana po chuan an mu tha thei meu lo an hlau viau ni mo chuti taka ka pha te no ti thabar tu chu han mu be hrim hrim chu ka cha ka pha te chuna tu ka po chuan sawa chu an ve ngam talowa an khuang thli cha na lam chu panin an thil hlau chu mu nge in be se tak chuan ka juk chang ve ta ni sawa chuan an lo tlan viau mai hi lo ni sawa te chu ka per thla zau zawa som chuang zet ka per thla to tia chuan ka sawa per thak te chhar tur chuan an hnuai lama chuan ka chhuk ta ni thil dang lamero han mu le hriat ka nei lem lowa ka sawa per thak te ka zon khom lai chuan ka pha te soyang chia chuan khuang thli kunga tang chuan khuang thira chuan miron vom ta salian tak han kal ku lang mai hian khuang thira te chu aron tla ur mai bok ka han hoi chowa engma ka mu bok si lo ka en chian ngel po chuan engma chu ka mu lowa min la ron vom reng mai thing tang te chuan miron vom bok engma la chu ka mu der mai bok si lowa ka sairo kherken chuan khuang thli kung chu ka per chho ve ta zot zot maya khuang thira chu ron tril ur mai sawalian tak han thlok riang mai chuan ari hluap mai thanglama chuan a thlok liam thata ni chutianga a thlota ka chuan khuang thli kunga tang tho chuan miron vom le ta ni thing tang ro bok chuan miron voma miron vom fu ta tlat mai le ngal ka per chho le ta ngal zot maya engi moni hi arak vak maya arak dan chu kala hriat ngai po ka hrelowa motor la chu om der silo thom nen chuan kanin bei hi ani hot mai ni keipo chuan ka per chho ve renga ani po chu arak roi mai bok akunga tang chuan aron chuk ni hian ka hria aron ri thla hroi mai le aron thlen chuan lei chu ari duk maya arik na lai piang chu ka per ngal zela ama chu ka mu thei mi alo mai thanglam pan chuan ari liam thlataro rok mai ni thom chu are da dak maya miron vom tu po chu anom talo tok phang thom ngai changa ka thut hnuwa po chuan eng thom ma ka hretalo nen in lam pan chuan ka ho ta ni tun hnuwa ka ngai tu let le po hian enge ni ti kha ka mu miao lo wang khan ka ngai tu chuak zo lo ani bere pikhol ngi thil ton kan no pan lai ta to mi pang mai hian ram hnuai hi ka ngam ve a keima po hian hla tak taka hian me chedang kal ngam lo na thleng hian ka kal fo maya han hlau tur po hi ka mungai bik lem lo ka chung te po hian ipa lutuk me chiang hian om ve ro ti min hau fo renga kanula hnuwa hian kanula rei vak lova pasal nei thuain kan pa hi rin hania ziala tuina khotlur tlur chung po hian zial hi a chawe reng zel tho mai kan pa chu dam lovin apum na chuan a thla hlei thei hau lo maya pasal taka za tha hantia min an soi chu ka hreveya pasal taka za omna om te chu kan khopa haram wachal hau te chu ka zota kan khuwa tanga dar kar khatvel kal 7 pu kan ti mai chung vela chuna tam tho chu ka hreta ni cho phone me win pasal taka za lai tur chun ka chuak ta ni keima maya chuak ka niya ka kal tak lo lawan chuan 7 pu po chu ka thleng ve tamaya pu ka chuan ka cho phone te chu dain ampul vela pasal taka za chu ka lai ta alo tam nen harei po lai ngai lo chuan ka du za chu ka lai ngal ta thuaya 7 pu ka pheile chuan ka cho phone da chu alo in theta ram sati ni lo ti hria tak hian alo in thet felem em mai tu te malo kal ve no manga min fiam ani chu karinga a chan po cho chu alo in ei mi alo tlatani ka cho phone kan phone thale chu puk chung lama tang chuan thli hi aron tho chua khuk maya anavio mai le ngal puk lam chu ka en thuaya engma mu ka nei lo oi aron ti ta chhur mai le ka hlaulu tuk chu ka khor ngal der maya ka cho phone lai po chu ka phone chhun jom thei to lowa kaip te nen chuan ka tlan che ngala ka bul vela chuan aron revezel mai bok a kha tok chuan oi aron ti le thin bok ka thei anga chak chuan ka tlan zela ka tlan ve viau hnuwa chuan kan khopa pahni aram kal hong hi ka phak ta hlau maya thom chu ano re dai to mai hi lo ni ka hlau em wang khani mo are lai om reng ka hrilowa
an bula chuan ka thil ton chu ka soya an ni chu an ram huai nge an ni chu an lo ti ngal tok mai ina chuan hongin kan pa bula chuan ka soi le a ani chuan ram huai bua in ngatani don chu lo ti ve bok pasal taka zate chu dengin ka chhuma atui chu kan pa chu ka intir ta ni ani po ni thum vela in tak lo lawa chuan a pomna po chu adam vele tamai ani pipari ruang zong tu te thil ton le kan chung ko ton tun lai chu ton hriat le tak nge thil ton te ka ngai thana sa ema tu chiar po hi ka mai lo ni ber mai inoi mutnan ka mang ber thina angai nomin ngai thak hi aman la em thin bok tuna hi chuan keimani chung ko ton le ruang zong ve tu puthenga thil ton hi karan soidona la om lu tuk chu ni lem lowa ma se atak nge ton hi chu dan hi dang bik reu maya ngai thak po hi anwam bik thina ni ka chung te kan ron kual vela chuangai lo engi mo pala boile ming cheda hlo om anti tlat hloma ma se ngoi rengin ka karon chua don thowa khoming le mishing ming hi thla ve kani dona ming karon man te hi chu phua chop ve kani ti milo hria sak don nia keni chung kwa hi trong moi lo ni lo se vo bi kan tiang chi hi kan khosak pui thei em maya kan fel wang em po ni chuang lowa an du huna an chuaka an du huna an lo om le mai thin a then te phei chu an zun le ek then puya ngai chang te haum thina kanu le kapi hi ka pakhle thina ni engma ten nei lo ang mai khan an boi pui mai thina he tiang wang te po hi ning e yang an lo om ve le chat thina chum kha chu akumakum kan lo khosak pui ve nu chu about da dai maya are wong ta ka chuan ngai te lam chu thalawani aming hi la leng pari niya kar khaddona bauta ka chuan khono chun kan zong ta ni hemitum hian kan thian ho po kan tel veya khotlang ti tia chuan kar tir lama khan kan khoma lampanga then khatin an mu thuan soya chumi an soi zul zui chuan kan khoma lampang chu kan phek zon ta ni keini thian ho po hi kan kho thenom hnai lama kan kala pali kan ni keini thian ho hi zandariat vela po chuan to ma chuan an la mulo nge ni kan la zong suaw maya keini ho chuan kan kho thenom nen kan in rina lui kan thleng der mai lui kam vel chu kan zonga heta hina lom thil mak angreng tak mai kan ton tak ni heta kan thil ton hi ka thian te po kan phone koala se poyom pon she big lowa idule sei mai ro ma se kan ming em kha chu soilang lo la lo hrian o manga minzot le luai ang an ti hlomani chu wang chuan an ming hi chu karon ta lang lo mai anga korkam kan zon lai chuan kan mei cherina a in phak chin vela chunu pakhat hi kormong lampang pan hian kal ka muwa rang takin ka thian te chu ka ko mu ngala anni po chuan mu chiang hle maya pi eng pari tin kan aw rual thot mai ani hi abenga thalo shima ring dewa biak ngai ania thian parwata chuan pipar tinan ko waka a ko ri chu hriange ading dat mai aron hoimi alawa rang tak chuan kanum thlanga lani lui koi kan thlen chuan alo liam man zel maya no pato lam chu tiang taka kal chak chu makan ti ang reng hni maya koi thum vel kan kal le nuwa chana bauta dai mai ni keini ho chu kan tri su to maya ama poni kan ring to chi lawa ke chuan let le mai karota an lo o chiang kher mai ngoi reng chuan kan let le ta koi khat kan thlen chhole chuan kan ding data kan chawe ni che kan yang chu kan thloi mai kan chol zo kan kal le chi achu kan hnung lama chuan tuidai ri bor ri kan theta ni kan ding chata hnung lam chu ka hoya thomero re mak thung felte chu a khor de lak maya a mela po hlauti a hriat thei rang tak chuan kan kal le ngala inti pachangin hnung chu ka dol nge ni kongpo chu kan chuak chhowe trep towa ngai bel turang hi chuan kan sir vela hian ui thang huamang hi chu aron nam le huk thin ke chuan dama kan hmu po karing to chi alawa chu tianga kan kallai chuan kan hnung lama hian min zui tu chu anom tlat hian ka hria
midang po chuan an hreve thawani hmel an hoi dana khan kong kan chuak trep tia chuan hnunglam chu kan hoile tange nge a ka ding chot mai ka tre thot nge a pipar tin thanglam chu ka hoi ta vu mai ka thian te chu hoilet vein engma kan mu ve man lo kan ding khom tre hloma alai lum chu kanin chu ni ber maya pipari chu lungchunga chuan thuin milo reng mai nei chu an hoilet lai vel khan a thut na lung a hnung lampang tui chu ari bor maya tuya khan atla ni kan ringa zuk en leang tein ka thian te chu ka hrila an phur to lo hle mai kongami te thom po chu a hria thei to chu tein kan le thalea a zong ve tu te thom kan hria ta ka chon thlem chuan kan hlauna po chu zia ve deu a thut na lampan chuan kanin zui thale ta a thut na lung kan zuk thlen chuan a bul hnai vel te chu kan zong kuala engma hmu tur chu om le si lo ma se makdo mai chu a thut na long chu alo hu du mai ni chu mak takani engma kan hmu tak lewa chuan kan let le ta ni kong kan chua don chi a hian pi eng pari ruangan hmu tho chu kan hreta ni kan kho thenom bul loka chuan thin an hmu lo nia arwang po hi alo cheve deuh nual to alo nam to hle maya ke ni po hian kilometer ni vel chawin kan lo la thleng lo hi lo nia ke ni lo po hian thil ton hi alo nei ve tho mai anuan soi ka hria chhun pakhat hi kan jep tel lukange atong to hi puthenga nia puthenga chuan heti hian a soya khatianga arwangan hmuna kan thleng trep tawng tia khan thilmak deuh mai hi katong ta ni konga ka kallai khan kong sir bel lai deuh hi tlem ka zo zela nakin dewa chuan kong peng hlui to lampang hi ka hmuta chumi konga chuan pen sari vel chau ka kalang tia chuan ram lampanga chuan pipari adam lai a phun riang chi chu ka hreta ni ama ni nge ring chuan man mo ang reng tak chuan ka zui ngala phun ri chu kala shereng nakin dawa chuan ka phak don hnai ta ama po ka mu thei doa adam lai mi ang khan tiang kha hola akal pa chuan a phun mai tun hnuam makati em mai chu akal na kha ahnim ang reng te lul nen nim kha chelo renga ke chuan a thenla a phei kha chuan nim kha a kewin ka keu kha ni sia ring ang reng deuh hian nupar khoi kaldon kanjong na sa che sin local ro I hongang kan ti ve thor maya ading dat mai kalam churon hoita adam lai nen khan danglam na lutu ka omin ka shelawa adanglam ve na chu ama kha adang viau nin ka sia ani chuan karwang chu in chhaklo ka khena omalom ati tamai ni chu makati lutuk le ka hla lutuk chu minran mutu chu omse ama ai khan kadang na sa zo ko me kamit khap lai khan nge ni le lampo kha ka hoi chuang lawa alo bo le man dai to ni chu in thing har thuain kong puilama chung ka tlan chho nga la kong ka thlen chuan thlan tui hian min bual hu zui mai ni tin puthenga chuna thil ton chu a soi ve ta ni tuna chuan kan chung koina kan thil ton hi kan ta lang ve nge then khat ta chuna ho viau mai theya ma se makati ve makaron ta lang ve hrim don ani pipari ruangan mukara hi chuan eng thil dang lam ma kan tong lem lowa arwang kan zonna kan ton kha ni maya kha kan thil ton po kha ka chung te po ka hril lem lowa tu man soi lowa kan ti wang po ni ma na arwangan mukar kan manzo nu kar thara chuan kan chung kwa chuan engemaw neu kan tong ta keima bok hian ka mu masale peka zan kan mu chu sazu thom hiamin ti har hlon maya ka chung ta chu an mure thap to mai kau chi anen kan muwa kau po chu anari bor tho chu ta le chauka chuan phun ri sar ri ka seta kapi hi thawanga thingpui luma mani o katia launa chang po ka hrelem lo thomrik na chu tap lampang nin ka hria khati hunlai kha chuan gas mangpo kha kan la ummang lowa thing tua kha kan la ni deuh vek o me taplama chuan thingpui bel chu ari tange ya pindan kong khar rang chuan ka bi thata ni kan pindan kong khara hian puan kan zar maya chaukalam chu nal training chuan a chuneng phak dewa taplam ka vain chule
kabahan phu chiang kherem karin lo dewani kapiem okati chu kar kalta arwang kanzon kan mu tak nge khani tlat mai le ka khoru dar dar maya kabula ka u chu kan soi nok noka ala har theide lo le ngal ka thin rim zia mai chu ka thom chu a hriange ni kalam chu ron hoita thut maya ka wa han rap takem ma se ala om zong na kho salem lova azia deu minen renga ke po chon ka en reng tho ama khan danglam nan to ka om point ka shelova zoi muang chuan a tho tria tri mai phun balbal pa chuan pon a chuna chuak ta ni kong khar in kal thavek kha har satna ommi lo na kal tlang ta ni chu ama tha kan lo mu to wang khan makati shan lowa milo tlo ve ka ngai mai ani kanu le pa te po hian an tong man vel dana hi chuan an ton ve ngei po karinga kan hlo wang hian an soi du lo mai main ka hriani tlai kha chaw kan nei chu kan nei tlai dewa unaw mel hai tiang vel hi ni to ome kan choi lai chuan pon lama chuan pipari phun rianga phun rile balbal chu kan hria atiang hol ri po hria thei kanaw mei chia chuan chu a pipari atita heu mai le kan ngoi diak maya lo lu che si lo hian thom chuan nei le thin anakin dewa chuan kapa chuan lo lu dro lo chol hadam da che a han tia chu tiangan ti ta ka chuan thom chu choble chil hian a top ngal mak mai hemi ba khi chu engma kan tong to lem lowani ka thiang lowem ni he thil hi puman liana thil to ni ya an rol thar lima to ni ome arei to viau na in ala hre chiang ang reng hle maya ke ma jok hi thujiak thiam takani lo wang le apoi mo tu lai te kalo thei ngil le thina wangin kabazo thale fo thina chumi ne wang chuan angai nom turang tak poin kajiak ngai nom thiam don lowa ama kapu nge hian han soi sela ngai nom ti taka in ngai thlang ngei po karing ma se an kumte au pato ba ka ziak lam hi ative thei tlat lowa chu wangin ama phalna thlapin karan ziak chuak don ani ngai thak te alo hre om dewani poin ngai thak dan hi in lo thiam mai don ania ngai thak nom jok nan kapu soyang hian ka zia kanga ma se atong tu hi keima ni lovin kapu jok ani ti milo hria sak don ania rambuai zo hlim lampang ania vai hoin kan silai te an khom de veka wangin silai nei po kha kanom mang lova ma se kanu rual khoma chuan engtin tinemo vai ho silai kol thaim em mai anei thei lap maya kan silai anga no chok ngai po ni ve lova kan khopa ho po chuan an lomin an en tuk tin thina amu po thingrem te pahnia hian akhat vekin aneya zinga hian anin kot zola aron pho chuak dul zela keini rol thar te po chuan moi kan tin kan en tuk tin thina ni pa ho po chu an bang big lova ka u rol khuma silai chu kanena a thajia chu kanin soi siak sap sap thina ni chu tianga kan khuwa silai moi berle thaber nei tu chu kan khonula ho point an ngai sang ve hle maya ama urwal khuma takpo hian nuama tina hoi sang theiwa wa khop mai urwal khuma silai ti lo hi kan khuwa hian manlai silai angkha mi palin an kolve boka abak chu kan khuwa khan silai omlo shrim shrimani zan khat chu kan khonula mel tha zatoni kan rim ve roi maya hemizan tak hian in leng alonga awak lowa keini po zak chung chunga leng kan nia ma se in leng chu alonga awak lo wangin kan zana te chu azia ve ta deu in leng hi anga lo hantila tlangwal somve lai chu kan leng thawani zandangai tua chuan anei tlem ka ti na zo kani zandanga chuan anin khatlat hian an leng thina hemizan hian ka u rol khuma chuan intinei tu takin zatoni lakaina bula chuna lo thu wanga ati ti chu kan ngai thla chu tianga ati ti suam ta ka chuan ain soi phur zela ram kal chu aron ro chuak ta ni adu dan chu soi zelin zanthum tan ria du thole ria pui tur poin zanina zatoni ina leng ho zong chu min som ta hloma keini rol thar ho lam chu kan phur khop mai
urwal khuma silai kap lai kha kan hmu chak wangani pakhata eng tiang taka kap na nge ni ti te kha kanin rin siak lai thin renga chu tianga urwal khuman arota ka chuan kan khosilai nei hote chu min ko tir chu ka pathum chuan an kalve thei tur thuan soya pakhatero in aman don lo thoin min chang thung kan khosilai nei ho chu atu ka tangin an zen nei sa te an phau tang tha silai mu tur po an siam lai hlom ram chua tum ve ho chu kanin karton zaka kan pui lai hlom mai ni urwal khu mai roin asilai mu tuk tina phor thin chu somvel ron a chuakin a phowa atan zen den ngai ve lo wang chuan asilai te chu a hrutle mai thin kan kal hun tur aloin her chuaka bu fai kan tlatur theu phonin kan mut bu tele kan man ro nei ang te nen chuan kan liam ve ta sang mai kan kal na mun tur hi dar khairam nin san tama salian deu te pola om nin an soya chu tiang ani awang chuan kan phurem em vekani saphur chunga kan khuwa kan lu le hun tur te chuang tu raw chungin kan kal nui vur hloma chhun chofa hun pel hreta chuan kan buk sanga tura andu mun chu kan thleng fel ta ni mun zol nuam deuh mai niin apia luka chuan korte awma chu kora chuan insil thanda in kan chol ham phot chumi hnuwa athlang lama maute chu satin kan phela achang chu chema khong thain kan buk sanga tur zola chuan tui kan tir tira chu tiang kan ti zoa chuan chhun cho kan fak ta hlom kan cho phone theu chu chung khomin mi som rual zat chuan changel na hlai tak phain kan ei ho ta ni anuam duin cho ei po atui du na ro kan puar phela kan ei na te chu rol thar ho chuan kan thian fai zunga kan thut khomon le zet nuwa buk sak zai kan rel ta ni a thenin thing ro kan pu khoma a thenin shrui kan la khoma a thenin thing tuai le cho le changel na te kan la kan phe suau hlom mai buk pakhat kan zo nuwa chuan buk dang kan rel le a buk khat chawa kan len don lo wangin buk ningut sakanga ni a buk nin tur kan sak zo don tre pa chuan sakhi ninge in ka hria ma se war vek adum bial hian a bom pheu bok kan buk lama chuna ron tlan pheya so kan ti that mai kan zinga silai keng pakhat silai chu puak thuai maya a hlom tok mai keini ho chuan atluk na lampanin kan ho dar maya kan zok mo chu amoi kan ti hlom khop mai buk ko ta chun kan ngata kanu te ho po chuan an la mu ngai lo thu an soi ve tliar hlom kan buk zar chu kan chhun jom san le ta ni chu tianga kan boi map lai chuan kan sakhika athi to motia kan buk ko ta kan da chu ron tho tharin thlang lampan chuna liam thlata thut maya akap tu ber chuan awi veo mai mi pali chuan anjuk zuya buk ko ta chuan thisen chu apar nguai mai a thi lo reng thakan ring lo kha niya thilmak ve tak chu ni sahliam tu te anron let mai tak lo wangin urwal khuma chuan mai nun turin min tia maulian dewa chuan kan bu fai ken le tui kan thuna changel na noin me alna bula chuan kan tung fara anron hlo cham takin tin kortea chuan chakai kan dapa a thenin tumbon lo khor ve bok kan tumbu honte chu meya kan vom lu ta vutin kan chila chakai po mau thea chun kan chhum bok chu tiang chuan kan cho me a min hnu le khothim hnu thleng poa kan sahliam tu te an lo le tak lawa chuan urwal khuma chuan kan sahliam chu awatlan thei om ve mo ati supa khuwa omila leng len hum om vel ani to ang tia chuan kan sahliam tu te po ha takin ron kira an sa chu atira chuna thi po abuak noi thu te an soya ma se arei tula athi far mu turawang tuala cholna hnu ma anei om po om lo thu te an soya a hnu dewa phei chuan athi far mu turei om to lowa ahnia kan chui zela ma se ahniak po an hlau tok thu te an soi bok makan ti thu chu an soi sap mai keini ho point makan ti khop maya thi to ngai kan ngai kha niya khatianga atlan le mai theile
phak thei hau lova alom thei te tin ahnu an hlo top te chu mak ve takani kan ril chu atram tlang to boka choi pho chu kan rota kan bar zui ngal chu ani ma ye cho kan bar fel hnuwa chuan kaneina te chu kan ti fai le te ya kan thut wang hnuwa urwal khuma chuan aw chu thian khur khurin zanin chuan chui zui to lo mai ro naktuk lama in chui tha jok don nia atia an lo pom ve mai bok ti chuan voin lama te kan kal chaw ve bok nen muzai chu kan rel ta hloma buk pakata chuan urwal khuma hobin kan muwa silai nei pakhat po kan zinga chuna tel ve ni buk le lama chuan silai nei mi pahni an mu ve boka rol thar ho chu kanin sem dar bok urwal khuma le silai nei pa chu an ti tia an sakhi ka kha makan ti thu te an la mu ngai lo ni ba ka khatianga thiang taka omsi atlan le mai dan te an soya ka thiang lo te hi ani mai long mo an ti ta hian mai le an ti lai chu kalo muthil sana sakhi huk thomin miron ti hara kan thanglam korte ya chuan sakhi ngei chu a huk dar mai voin lama an sakhi ka hliam kha ni ngei karinga te chuan ka thu chuaka ka hoi kwal chuan tu ma chu an la har lo ti ka hmuwa urwal khuma silai chu ka ban de ka sakhi chu ka ngei ka du ve tlatani thom dim tak chun bu ka tangin ka chuak zal zala korte lam chu ka pan thlata ni ka phur tula saka chu ka chak ne ma launa po ka nei lem lo thom dim tak chuan ka pan thlata zela ka hnai tuala sakhi huk thom chu adang tul ni mai hian ka hriani kanin kara chuan pating hlam som vel ala omang tia chuan ka dinga ka ngai thachianga sakhi huk thomai main patling na tuar rak vak thom chu angma to zokin ka hria ma se inti huai luin ka in fuya ka pan zela kortele lam lungpui chunga chuan thomlo chhuwa tu chu ka ba muta keipo chu ka ding chot maya khuwa chu athim ti towa arwangam chia ka mu thei ma se sakhi ni lo ti chu hrilnon ka ngai lo ka mu dana chuan mihring ruangam hi ang ka ti ber maya tin alian hle bok ti ka hria ka mu lai reng chuna rak ta vak maya ka hlau lutuk chu ka ding khong ot maya ka kha te chi zowa engma ti thei point ka om lowa minute thum vel ka en reng hnuwa chuan rak ruai chungin kortemong lam chu azo thlata ni aliam hnuwa po chuan ka hlau tul ni mai hian ka in hria ahnu dewa chuan in thing harin kan buk lam chu ka pan chhole ta ni kamal te chu azoi vek ni hian ka hria ka kal tha hlei thei lowa khati taka ka thil ton hlau kha kala tong ngai lo hrim ani buk chu ka han thlenga khom dana khuwa chu awar har to in karing lowa mutle mai chu du viau mai la tho ka hai palang ti ka hlau bok si mei chu nun thain ka thu tarenga anu dawa chuan ka thian te po an ran tho chuak sapa kan che ngal sang bok tuk thuan kan nei lai chuan zan lama thil thleng chu ka soi chuaka urwal khuma chuan ram huai chawzonga niang tin nui vor chungna soya a oi vak lo nge moni tuk thuan kan bar fel hnuwa chuan sahnu chui turin urwal khuma le aria puipa chu an kalanga ahmani lama sakhi ka hliam tu te ro in sahliam kha an beile donani rol thar ho chu min then sangin keipo urwal khuma te bolakal tur kanilea kan chu ei bang te chu bokin ka kalpui tu te nen chuan kanin a sema thui po kan la kalma chuan sahnu kan hmuwa kan chui zui tangar ngara nakina chuan sunhlu hung hi kan han poa ara po apor lian thaina tui hle maya achaka chuan mongkung lian pui mai hi lo oma urwal khuma chuan en wangin an chana tur te chu an hril duna ti chuan mongkunga chuan kan han lona alo rem ema wang chuan thang te do pongai haulo kan chobok te chu bar sokin mongkunga chuan kan thuta par hlom reife kan thut hnuwa chuan khuwa po chu atlai lam lek to kan thanglam atang hian thomaran oma arik dana sakhi ni ngei karing mi amai ma se chu thom chu aron hnai zela
a thawm chu a lian sawtin a dim lo sawt hle maya sakhi mai chu ni ka ring le chi atalo nakin dewa chuan patling he ha thawm ka hria urwal khuma chu ka han en zoka ani po chuan moi phun hian awamak ve aron ti ve bok kan ngai chang le wanga aron langta nimin lama kan sakhi hliam nge mai kha aron chuak heu mai le sun hlu chu aron char chho ngau maya kanin ring hlom urwal khuma chuan achilai chu a met per ta dur maya chu vele sakhi chu a person nol mai bok oi kanu ti ni mai hian ka hria min rap khop mai atlu mai dona mo kati line atlan son wang le ngal urwal khuma chuan awamak ve mo ka fu nge chon ka hresia a hantia kan chuk thla kan bel chiang ta ni athi te chu alo farnoi maya ke chu kha sakhi khan min rap maya ka thawa min manin ka tiril chu a khoro dar mai urwal khuma chuan engpo ni se buklama ikir phot te angu kan tluang don lo tlat mai ti ta kalom ril ru hle nge a ti chuan buklam panin kan kala makan ti thu te han soya ka hria tang tho kha an lo hre chulo ni in bu kan thlen chuan kan sa hnu chui te mun danga kaltero an la ron kir lo thong ti chuan ei kan rela kan voin thil ton chu ama kan thi thu kan soi ho nak mai urwal khuma chuan kan tum hi a fu don lo ni ka ban ringem ati chara ei rel kan pe fel hnuwa po chuan kan mi nga te chu an la ron thleng thei reng lo maya kan voin thil ton te nen kan ngai chu a thalo khop mai leng len hun thleng po an la ron kir tak lo wang chuan urwal khuma chuan choi photila an la ron kir lo fo ni chuan kan zong don ania atita ni choi chu kan siam soka kan bar mol bok kan thil ton zo zaya wang chuan engemoti tak hian kan nom chu anuam lowa chopo kan e thalei theilowa kan puar fel hnu po an la ron let lo wang chuan urwal khuma chuan he tiang hian ro rel ta ni buk ngak pakhatin daila midang zongin kan zong mai don em ni hatia kanu pakhat chuan harema lo ti ve maya mana nang buk lo ngak ta che min ti chuan hre takte chuan ka hre ma se tlangwal ram chuaka kalve ngam meu to si buk po ngak ngam lo ni chu ka hre ve sia muang ban char chuan ole ka ti ta ni urwal khuma chuan ka silai hilo kolla kan ron let le watang engma hlau turam lo wania hatia min kalsan ta ngala ankal chi achu are vong mai mani aram palai lenga ton makdang lam tak nei hnuwa han om wang mai chu anuam lo du viau maya thok le khata thli chu aron thobak maya kan buk chu aron chem hing loi mai ka om chu anuam mol lowa urwal khuma silai chu ka hum rana kapuan kop chuan ka in tuama ka hoiton zak mai bok ka hlawani zeb lawa chuan chuta urwal khuma onge chomron awa khaile hei pui kan ngaye aron tita rang takin ka watlan chuaka khoilama nge nom tin kan nawa ma se tu ma reng min chang lo are tlok mai ni urwal khuma chu ka awle ngata ka ba phei pa deu bok chuta le Kamazon may engina ain phak lo dewa chuan mishing ruang am nge mai kha alo ding le ur to mai le eng khosoi set lo chuan ka kap ngal thor maya chu vele patling na tuar thomina zuya urwal khuma o nge ani urwal khuma ni no tero ka kut pha ka chian tlukin ka chiang to ni miron ti boy to su ka tia kalu san ta mak maya silai mu chu ka thun le ngal bok bu ka chun ka thu renga ka thut lai chuan phun resep thom ka hria ka ngai tha chianga kan buk pakhat jok ka omlo na lama tanga thom chu ron chuak ani ti ka hria ka hlau lu tuk chu ka khor zoi mai ka khabe ain khong hlok mai bok silai te chu ka keng nge theilowa ka pom tok mai ni zataka nui re ker thom te nen chuan buk le lama tang chuan a ri reng maya wa fiala chu ka ngam der silo kalokal ve dai lo kha kain chhir to tak zetani nakin dewa chuan kan buk chu tuimani hian ron kal huala
a phun bul mai le ngal chung te hlei chuan ka hlona ti zuala thidang dai theila ka ban ti em ka thidang thei bok si lo ka beidon na le mangan nu tok thabar bok si chuan karil ruwa in ti hlum top do na lo langa urwal khuma silai chuan kain kap hlum mai do na mani o ka ti manani kain ngai tua wanga he tiang renga omai chuan in kap hlumila a thaberang ti in silai do chu ka chuan karol lu ta a cheng chu ka dom taran mai le kami thla chuan kanule pa te hanu langa kaunau te nen hlim taka kanin fiam nui bok lai te kain thing hara enga nge mo ka jam chiat beu chule pasal tha te pon hengram huai ho mai chu an bau zama an ngam the ni lom ni ke hi an ni ang thawa siam tu duan kania mi pa fa kani lom ni engwanga hlau taka khol bi nge kani ti ka ngai tua hlau bak lenga ka omlai chuan ka thinarema khanglang chuana tin ka thauloka buk chu ka kal huala tu po niula ingang point ron chero ka hlau lo cheu ka jam heklo tuna hian in ngamani chuan ronin lan ta cheu ka ti ve ta si amai thom chu are wung maya ma se launa chu in hne tir ka tum lawa buk le lama chuan ka balu ta tunge heta hian om cheu enge thomin nei reng ni ka kap mai tur chawania ka hanti chuan thom reng chu hriat zui tur om lo thate te in omula minon ti boi to reng su ka tia mei chu chom thain silai mu ka lak bela pona ngat chuan ka thu ve ta khar mai le nakin dewa chuan urwal khuma te ho chu anron lang hlol maya nimin lama sakhi kap tu ngei kha anron zon ho bok engti jiange tin ka tlan phei thuaya voin kan sanu chui kha alu hai thut maya atlu ni hi kan local thui to nen kan ron puak choka atong vai de reng bok sia kan ha ve to bok nen kan lo ngak top chawa hei ruala ta hi anron kal hlawa miram puita ni ati dap mai ka zon pui ve ta ngala buk chunga chuan kan muta anni po cho kan bar tir ngala an bar fel nuwa chuan an chin chu asoi lea alu hai thu asoi zorwal khan atlu deuh tok maya thuilo te chu lum nge kan juk pan thla ma se biak reng a hriat tak silawa chuan kan ron let pui tok mai ni ati ta ni mak chu kan titlang khop maya kan ngai chang deuh renga athu soi hriat thei silo chuan a phun sup renga kan ngai thlak ngial poin athu soi om reng kan hrelo tong dang dai mangang mai hi nia kan jinga pakhat chuan hetiang chuan a thadon lo top mai naktuk lama kan ho mai don em ni atia kan lo pom tlang khop mai ti chuan mu zai kan rel ta hloma room ko ri ka hriata wang chuan kamutui lai chu ka har zok maya ka hoi pheya urwal khuma lo ni a shok domin amale ma chu aloin rek wak maya urwal khum engti jiang ni tin ka papana alo meng pual ru to achil phuan te chu atla bor mai bok ka thian te pon lo hara akut chu kan po sak lai kan pot chuak zo de lowa lelama mi ho po kan thom hrianan lo hara kan pot wak na in kan chan man talawani meng pual rul chung chuana ma le ma nge chu ain rek hlum ta der mai le buk le lam chu kan va en thuaya kan thian pa pakhat chu kan va bel chianga ani po tui takin amu mo kan ti lai khan alo chat thader to lo ni ataksa chuan lumna reng anei to lowa khuwa chu awar don hnai to bokati in khuwa kan ngak wara kan jinga upaber chuan keile rol thar pakhat chu zwal ko torin min tira kholam parin kan kal ta ngala muang chan chi ani to lo ti hriain kan tlan hlokluka fere san hun vela khuwa chu kan thlenga kan chin kan soi zunga khomi omang ang te in pun khomin kan ramun na lampan chuan kan tlan liam le ta ngalani kan juk thlen chuan urwal khuma mit po chu an lo siam sak towa lang te siam zungin kan zon hole ta ngalani khothim rual chuan khuwa kan lu puita hemi jana hian kan tlai war puya atuk dar chombor vela kan vuita ni kan chin kan soina pianga la ka thiang lawan ka pani chu an ti thina
urwal khuma silai po chu a thi dona a hnun ber kania wangin a chung te chuan min kol tir thina tun thleng hian kama mo piangin kala kol reng thina ni tin kapu chuan min hrilani la cm ni mi soi ka hriat vele chhona niya chimlam kho pakhat chuak kania na tula wangin aizo lama kaum phei renga chumi hnuin voi khat chu kan khuwa ka bajina lung chu aleng du nge mai tet lai tanga sababe ramwa ching ve tak mai kania tlai khat chu ti tur chu om vak no nen ka phor thut maya ulbun nen dai vela rama le bashit ve turin ka chuak ve taroi maya ram hnuai thui tak polut lovin khuwa tanga hlavak lo motor kong pui kam vela ka wak mai maya aizola loin om fit to lo nen ram hnuai pilril kalut pe box si lo mi chula ka tei mai mai hi ani ta de ber mai ka tur chu ka mutalem hleilowa khuwa chu athim don ruai to sia ho mai te ang tin kan khopan na motor kong pui ka zoa khwal zin motor ka mule berem chang lo ni mai tin ka ngai tua khuwa chu athim thet thet to kan khuwa changa kilometer rukbel ka thlen chuan kong chaklama thinsa rikau kau ka ria anzon ka thlen chuan ka han hoi chowa nula pahni thingphur hian man mo fashion hian thingchang an lo tana khuwa chu athim trep to le ngal ka khongai ru khop maya nula ni anni mel bok nen kho har ne ma chom ho te ang tin ka han bia fompuin nga em ka ti khan kan nga tre pani milo nga gro anti ve maya motor kong pui si ra chun ka lo nga ka ni an ema chuan anda zung zung maya kong puyan ron chuka phir ni maya mo yan ni an mel chu a tharo em le ngal kan khuwa hetiang nila mel tha anom po ka hremi asilo konga zawa wangin atlarin kan kala kan ti bor bora anu le pa ming te ka zota kan khuwa tho nin an soya ka hriat zong an ni silo aizo lama komrei tai ma hriat lo chu anom nuk to turani pem thar an ni chu karing mai ani kan ti tui khop maya a thiang kal tlang ve kan nia kein silai kapua an nin thingan phura kan khodai kan thlena kan tong bor lai chuan saimo sawa engilo be seru ka wangin kongsi lam chu kamel pa zau lai chuan voi le khata an tong chu top thut mai ka han en chuan an lo bo mi mai ni ka han hoi kwal ngial thin ka bang bo na sa tamai le kabula kal reng an ni ti ka chiang sia ngoi reng chuan ka ho san ta ni kan veng ka thlen chuan na si ni min rin sak ta hlom midang hetiang tong reng kan khuwa soi tur hi an la hau si lawa thil mak ve tak chu ni